ใครละตุนจุมาจวนจุนทุ่มที่เส้นทุ่มในตานาเราอมตักไม่ปัดนี้เชียดจูลและฟิล์มขูดจูลตักก็หันสวยแต่อังปักขัดหน้าจวน DKA อันนี้ DKA ติจู diabetic ketoacidosis ติลำตัวอันนี้ที่เส้นอาเฮียนทูร์นาแอซิดอะตัมลุตุกตีนะอันนี้เบอร์ไม่อีที่เส้นทุ่มลำอี blood sugar ค่าอีหันเตะจันหิสมลีเอมไอซังอันนี้จวนในเทน่า chance อินเนียที่จวนอีโทคีโตนริมเทตุยริมอารอนน้ำเวียวอันนี้จวนDKA อีเหล่าในเร่งเทียที่จวนคีโตนฮีจุนาอเตเทบกะอเตนะมันรัวดอรามานีเตเลยเทอันนี้บูระอิจงงาอิวัตจีอิจุกจีงาจุมีอารองอินทักดันเลอบูระอารองอมเซียริลเฟียนะคะอีหันขายขี้นางจุดจังจวนินคีโตนอตัมเลตัมเหล่าดินมุนค่าเรียดไทยอันนี้คีโตนอตัมบกจวนอีโทไทยตุยไทยริมอันนำบกอีที่เส้นถุมนะคะสร้างบกอันนี้จวนจันนิสมลีจุงลำอันนี้จวน DKA อีเหล่าในจันเร่งไทยตีน่าอันนี้ฟิล์มคุราอินเอ็นกอลวัดอจูลตาอันนี้ดำโดยลากเทงิลให้มีบิกตะกินอินซูลินลากเทงิลอวังเทียนอมดูไม่อันนี้ตินดำสำเหล่าไล่แห่งinfection ตักษานักสิกินาฮาร์สันนะมินเทนไลเฮียนินอมดูเลบกอันนี้แต่จวนซิมตอมดังเรียดเทนะแต่จวนนักกินปัจนี้นะเนนเฮียนกันนั่นสวยกบดอนอันนี้และปัจนี้นะลูตังปัจนี้นะจู HHS กันตีHHS มั้งจูมีเสียจู hyperosmolar hyperglycemic state ตีนะอันนี้มิโซจงจวนที่เส้นสร้างที่เส้นอัตุมนะสร้างโอเวอร์ลุตุกและที่เส้นตักลุตุก concentration ตักลุตุกที่อิละอัฟยาไม่อเมที่เส้นถุมลำอีหันเตหุนาจรุกจุงลำอันนี้โดนนี่ HHSฮิจวนสร้างเลยอันนี้ที่เส้นถุมนะ blood sugar ค่ะจรุกจุงลำอันนี้ตาติจวนอิจุนอีหันเตสตาอิจุนจวนนิจินักันสอย DKA กันสอยคีโตนสร้างกันที่ยังจีขาเวลลอยสีเหลาอันนี้เหตุจวนติจวนนัดนักสิกกันในลายนัดนักสิกินามินติบอยลายเฮียนดูเฮ้ยฮีนิทุมการทุมเฮติอาโซยาในเฉาจีอันนี้อารอนเข่งทุดง่ายเล่มเรานิจินักกันสอย DKA ขัดจูนี่ขัดทิลทัวดำโดยลากเทงฮิลเละดำซ้ำโลอวังเตเฮียนอารอนทีนะตัวนั้นมี HHS ฮิจูจุดยังในละเวนนี่ทุ่มนิลีนิงาอากาศเตลเฮติอาโซยา develop ในเฉาจีอันนี้ฟิล์มคุระจูลขบไม่ติดจวนนี้เรานะจู HHS จูที่ปุยอันตำเลจวลนี่ DKA อินUSA อังรัมจังกังปอฮิยันจะสมนิเวลไลน์อันที่ปุยเทียนี่ให้มี HHS กันดินหุ่นกันเทนต่อจวนดำโดยอินะปอ ICU ดาลูกันง่ายทีนี่แต่จวนรัมนุฟัลเดวะเพจวนจะสมลีสมงาไลแต่ปออินอันที่ปุยอารินเฮียแล้วนี่จุดยังขบที่ปุยอลตุกดินหุ่นเราตักไม่ emergency อันนี้ medical emergency อันนี้ HHS งัดไปฮิจูเตียงจวนนินทิลปนิกันหันโซยา DKA ตีเล HHS ตีจวนนินa symptom เลอารอนลันชัวดันฮิจูอินอังตลังขบไม่ตีเฮียนกันหันโซยดวดเตียงปักขัดหน้าจวนตุยฮิฮาลไม่นี่ตุยฮิฮาลไม่หันอินโซเชียกันอินโซเชีย point อารอนฮาลเลยงาลนี่กาเลดังเวลฮิเราชกเวลฮิเราไม่อันนี้จู่อาศับจงอินโพลีดิปเซียอันตีตุยฮาลอะไรเทเลวอันนี้แต่ชวนปัจจุบันชวนจุนฮิอัตมไม่อินเทียร์โซนัวอินเทียร์เลเซลข้าง่ายทีนี่จู่โพลียูรีอันตีจุนอัตมไม่เอ็งวางอินเงี้ยจุดยังมาจุนอัตมกันตีชวนคลุมนักฮาอันจุนชัวอัตมวางอิน
kha glucose molecule khanin taksa a thil poi mo dang le fluid tui kha a hruai chuak tel ani chumi wang chon an zung chuaka dang alo rawa taksa alo dehydrate taksa tui alo tla chama kan lo tla chama in le zel anga ya lo zung chuak le zel boka in zel angai kha tiang khan tui hal re thelo thaler tui walong ang kha ani berang chu kha tiang ang tui hal re thelo le zun ram thiar ngai reng kha ani a ti chuanin zuna ketone kha asang theya asan chuanin DKA zo kha ani thei thi na ani a ti chuan HHS zo kha ni chuanin zuna ketone kha asang kherlem lo ani ti chuanin khomu afia lawa mit avai roi mai thei boka tin luak achuak deu ngur thei boka tin ngai tu na abuai rilru abuai ani ngai tu na thuak fim thei lo ani ti chuanin blood sugar kha DKA ni chuan kan soi to angkhan zani somli emo achung lam emo ani anga ti chuan HHS ani chuan zaruk emo chung lam hial emo ni don ni chu tiang ang chi symptom kan nei ni chuan mani ina thut muan mai kha ati chi mia lova arang theyang bera damdoi in kaltur ani emergency a kaltur ani ti chuan eng kanin en kol lo chuan eng ang nge lo thleng thei thi na a thlen ol zia kha chu kan soi to a ti chuan thuak ati vung thin ani cerebral edema tia thuak ati vung theya ti chuanin ni khorhelovin a om reng thei ani ni khorhelo koma an tia chu tiang chan ni khorhelo biak po a chang theilo chet po che theilo mar phuero chu om si tho po la thosi ma se ni khorhemia lo khan a om thei ani ti chuan kal he ati chevek theya tin lung phu thalo a hring chuak theya a lo om em maya ti chuan kan soi ta ang khan thi na a thlen thi na ni chu wang chuan DKA HHS te hi an hlo om hle ani ti chuan chu thisena thlumna asan huna kan har satna ani a ti chuan thisena hian thlumna a hniam lu tuk chuan blood sugar a hniam lu tuk chuan a tha chuang lova a hlo om em ve tho ani en tirnan thisena thlumna chu somsari atangin za inkar hi normal kan ti a ti chuan zun thlum thisen thlum nei sa te chu somsari atangin he ta za somli za somnga thil ei zo hlem nei chen za som riat thleng po apoi lu tuk lawa kan ngai ta a zun thlum thisen thlum en kol mek le dam doi lamek an ni chuan choi nu darkar ni velat test huna za som riat han thlen chopon apoi lu tuk lawa kan ngai za somnga jam somruk vel phei chu aziom panga ya kan ngai ya amaro chu somsari nuai lam ani chuanin anormal to lo normal ain a hniam to ti na ni atok ain a hniam to ti na ani a ti chuan then khat chu somruk vel ani po in ompa ngai la om engma hre om na le symptom engma in social na nei lem lo te po an om ve theya somnga chine mo a hnuai lam ani chuan a lo om hrim to ani chu tianga somnga mo hnuai lam kan zu thlen to chuan hriat na a lo theya lungmit kan ti mayang chu hriat na a lo thei ani ti chuan pakhat le chu thuak ati che theya thuaka khanin enge niang thuakin amamo chakna kha adon lo awangin ti mayang atoi zongin thuak tan po athalo ani thuak ati che theya a nule zela chuan hei dementia kan ti ang chi thuak lama har satna hriat na lam le memory lama har satna ang te kan nei pha thei ani ti chuanin kan soi tong khan ni khorhelowin a om theya atluk top thei boka ti chuan koma kan ti po kha athleng thei ani chu thok chu thok mar phu po la nei tho ma se eng ma che chang thei to lo le hre to lo kha tiang din mun kha kan thleng theya ti chuanin akai thei boka ni akai thei boka ti chuan kan chaw em thei bok ani kan zoya ban che hlei thelo ang chi te chu wang chuania mi in damdoi ina emergency te anon kal chuan ka stroke aniang ka omdan hi hei chutiang kha tiangin ka chawa ka ban ka kut veilam ache thelo dinglam ache thelo ka ke chutiang kha tiangin anti chuan an blood sugar hi
rangin kan te vat thin ani kan test vat thin ani a chan chu blood sugar a hniam awang hian khatiang ang khan stroke ang deuh hian a om thei ve boka ti chuan kai kan ti seizure hi kai he a thleng thei bok ani ti chuan thi na po a thleng thei ani chu wang chuan blood sugar hniam lutuk po hi asang lutuk a hlo om ang tho khan a hlo om ve ani ti chuan kan blood sugar hi somsari aya a hniam to chuan ngai poimo atula engtin ma symptom kan nei lawani po in somsari aya a hniam chuan ti sang turin engemo kan kan in angai ta ni chung huna chuan kan tha te lo khura hei tram chhol kan tiang chi te in kan tha lo khura ti chuan kan chawa kan thlan tuiten min leya kan marphu te aron rangta a kan lu te po hai mei thei kan ril ru te po aron buai mei thei somsari hnuai kan ni chuan chu tianga kan lo om tran chuan kan han in test anga kan thisen thlum lam somsari emo a hnuai lam emo lo ni chuan in glucose tablet an ti a heng hi akena ola avona ola a thok rang boka heteng ang zun thlum thisen thlum nei ho ta na rik rum thil emergency a inven na ta na an siam ani a glucose tablet hi dora lei thei reng ani a in chok kher angai lova chu zun thlum thisen thlum nei chuan kol reng a thani chumi glucose phek mum kan temeng chu kha pahni pathum vel i han mom don ani pathum pali po poi chong lo i han momanga ti chuanin annu minute som vela chuanin aron thokanga iron zia om don ani ti chuan i han in test le anga somsari chung aran ni chhodo chuan mom non angai to lawa somsari chung ala thlen lo chuan somsari ai la thlem chuan mom non le tur ani a ti chuan glucose tablet nei rem chang lo tan chuan juice thei tui ang chi te po hi a in theya ti chuan soda ang chi heng coca cola ti ang te sprite ti ang hrim heng enge heteng ang soft drink chau hi a in theya amaro chu regular ani angai kha regular drink mo diet hemi zero sugar ho chuan omzia anei mo viawani chu wang chuan diet le zero sugar ni lovin khateng ang soft drink kan in ani chuanin apa ngai regular kha kan in angai ta ni te chuanin heng orange juice tiang ang chi te hi athok rang em maya apple juice tiang chi te hi heng te hi in vat mei tur ani a no chan vevel pa va no chan vevel in chuan atok meya khami in hnu a minute ruk sari vel po a ziom lam ilapan lo ni chuanin i in bel le anga i ziom hun thlengin tin i test le anga somsari chung ani chuan i him pa ngai to ti na aron ni chodon ta ani ti chuan chu tiang chu juice te po chu a om rem chang lo ani chuan chini a man theya khoi tui zu han ti chu khoi zu po a man thei bok ani chu chini ani chuanin fian khat ve le mo fian ni ve le mo hop ngal mai tur ani a te chuanin heming chi thum mum kan ti candy ho te po hi a man thei bok ani chu tiang chuan a hniam lutuk huna in enkol dan te asan lutuk huna kan om dan hriat te ti chuan a hlo om chin DKA ang chi te HHS din hun ang chi te kan thleng ani chuan arang theiang bera damdoi in pan kha apoimo a hniam lutuk pon a tha chuang lova somsari chung ani hi apoimo asan le lutuk pon a hlo oma chu wang chuan khang kan han soi tak te kha lo chin chi atlat ula ti chuan chu tiang anga in om chuan arang theiang berin damdoi in pan atul ti na ani khati zong kha ni phot ro se